Lalpa ko leh thlan te, Pathian Lalram chanchin tha tung ding tur leh Krista lalna ram, he ram leh hnamah leh khawvel pumpuia Lalpana min tirhna leh chu mi hmanga thu leh hla a, chu Krista Lalram tundinna tur atana min tirhna angin he Saitual hmunah hianin Lalpa ko leh thlan te, Lalpa damna mi ten helai hmunah hian hun kan rawn hmang dawn a ni a. Chutah chuan chumi atana thil pawimawh em em mai a chu hei DC lam a thuneitute, Deputy Commissioner lam ten chumi hmang thei tur chuan phalna te min han pe a, an chungah kan lawm em em a. Tin, VC lam, Village Council lam te pawn helai hmun an hmun hma te min han hman tir phal hi an chungah Lalpa hmingin kan lawm hle ni tih kha kan han hrilh hre duh a. Tichuanin hei Bible chang kan rawn chhiar ang a, chutah chuan tawngtaina hun ka rawn nei ang a. Chumi zawhah chuan unau nu Rengpui hun pumpui chang turin ka rawn a kutah ka rawn hlan dawn a ni. Korinth thawmhnih bungthum chang nga leh chang ruk thu hi kan chhiar a ngailo ngaithla ang u. Engkim hi keimahni atanga chhuak leh tling tawk vek a ni. Kan inti ni lovin Kan tlin theihna zawk chu Pathian atangin a ni, a ropui ta rawh u. Helai hmuna kan lo din theihna chhan te, helaia hun kan hman theihna chhan te hi Lalpa a vang liau liau a ni tih kha a chiang hle a ni. Changruknaah hian amah bawk hi thuthlung thar rawngbawltu atana min tlintirtu a ni. Lehkha thu mai rawngbawltu ni lovin a thlarau rawngbawltu atan a ni zawk. Lehkha thu mai chuan a ti hlum thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin tiin kan Pathian lehkha thu chuan min hrilh a ni. Hallelujah! Israel te Pathian kan Pathian chu fak leh chawimawiin awm rawh se. A ropui hle mai. Kan ramah hian Pathian thu hretu kan tam a, sawitu pawh kan tam a, a pawl ram chhung ang leh a pawl chhuak ang pawn. Mahse, Krista nun nihna ding chhuak erawh chu mi tlem te kan ni tih kha kan hriat a ngai a. Lehkha thu mai, he Bible thu mai ni lova Krista nun tak taka ding din chhuah hi kan ram leh hnam hian a mamawh tawh si a. Chu chu tun hunah hianin chu Krista Lalram chanchin tha thu tak a tak taka din chhuah puitu Lalpa ko leh thlan ten thu leh hla in chu Pathian Lalram tun din hna chu thawk turin Lalpan vawiinah hian min tir a. Kan tling kan inti a ni lo a, mahse Lalpan tling min tih avang zawkin helai hmunah hianin kan rawn ding chhuak a ni tih kha a lo ngaithlatuten min hriatsak kan duh leh a ni. Lalpan a thu kan tih rik te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang u. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen kan fak che kan chawimawi che a ni. Lalpa i Lalram chanchin tha thutak Puan min la phal sak ve avangin he Saitual hmunah hian kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. I thu leh hla kan puan chhuah tur te hi he ram leh hnam din chhuahna tur leh damna tur, khawvel te damna tur a nih si avangin Lalpa hriatna tura beng nei ten an hriat theihna turin kan thlarau beng te nangin min ke hawn sak la kan va duh tehlul em. Tichuan hei unaunu i lo hriat tir tawh i thu leh hla mak Hla hmanga he ram leh hnam leh khawvel pumpui i lal ram tun din hna pakhat te zinga mual inkhawm chu vawinia ah hian tan theiin nangin min siam a. Tichuan i thu leh hla te engkim mai chu ram leh hnam te tana mamawh leh nangma thinlung damna piah lamah hnam te tan pawh damna Pathian thu tak chu kengtu tur atan keini khawvel mit hmuhah chuan mi chhe te te leh ting lo te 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 ni mah ila Nangmah mit hmuh erawh chuan mitlingah, mi thaah nangin min pawm miau si avangin chu chu chanchin tha chu Lalpa i hmingin kan rawn va vaihpui ta, kan rawn keng ta a nih hi. Nangin heng zawng zawng hi i ropui nan, nangin min hmansakin i ropui nan kan rawn hlan nawn leh e. Tichuan unaunu pawh i kutah kan rawn kawl tir a, engkim a thlarau rilru taksa a awka leili zawng zawng nangin i thlarau thianghlimin nangin tawng tirin Lalpa nangin kai hruaiin malsawm la, hla thlangtute engkim mai hla kan sak emaw, i thu kan ngaihthlak tur a ni emaw, engkim maiah hian Lalpa he sual Lucifer-a kan ram leh hnama sual Lucifer-a nasa taka i mite a ni lo lam kawnga min hruai peng mekna kawngah hianin mi tam tak ten an zawh mup mup a, nangmah tluksanna kawng an zawh mekna kawngah hianin. He i thu leh hla pawimawh tak mai hi Lalpa a hre tur dik tak ten an hriat fiah theihna tur atan nangin mal min sawm a, nangin kan hun zawng zawng min kai a bul atanga tawp thlenga min kai hruai turin tho leh kan Lalpa Isua Krista Messia hming thianghlimin i hnenah kan rawn inkawl tir e. Amen. Unau nu ka daih lo lan tawng le. Le, hei vawiinah hian Saitual hmunah Lalpa damna mite Lalpan mual inkhawm nei tura min tirh angin hun kan rawn hmang mek a ni tih kha ka han sawi nawn leh a. Tichuan, tuna lo ding kan unaupa kha David Lalmuankima Mission Veng a ni a. Tichuan vawiinah hian Aizawl veng hrang hrang atang te leh Rulchawm atang te in Lalpa ko leh thlan te Lalpan program min siam sak hmang turin kan lo kal a ni. Lalpan min tirhna ah hian thu te hla te in ka Lalram chanchin tha i puang chhuak tur a ni min ti a. Tin, lehkhabu hi Kum sarih chhung khanin lehkhabu pasarih lehkhabu hi pasarih i ziak tur a ni. Leilungah hian ziakin i dah ngei tur a ni, min ti bawk a. Ralna thing atanga rawn tanin lo chhuk rawh te tikhan lehkhabu pasarih mahse bu khat kha bu thum a ngaih tak avangin bu sawm a lo ni ta a. Chungte chu Lalpan min tirhna a ni a, tin, entirna nen inralrinna thu i puang tur a ni, Lalpan min ti bawk a. Tichuan, 90 pasarih atanga 2002 thleng kha Sahib kawr atanga tanin Kraws pu te, Mo kawr te, Lal kawr te khatiang ang khan Lalpan kum ruk chhung min kaltir bawk a. Tichuan, Pathianin Mizoram leh hnam hi a hnam thlan te kan nih avangin chu a hnam thlan Mizo te chu hun nuhnung hi kan period tur Pathian Lalram chanchin tha khawvela kan puan chhuahna tur atana kan period tura Pathianin a ruat a ni a. Chuvang chuan chu chu Mizo Zohnahthlak zawng zawng hian kan hriat theihna turin Pathianin khawi pawlah mah in awm tur a ni lo, eng maicham mah pawh in kil tur a ni lo, keimah a chauh min rawn kil anga tichuan ka Lalram chanchin tha chu in puang chhuak anga hnam te, ka hnam thlan Zofa te, Ka thlan ang ngei a thlenpui turin ka tir che a ni, Lalpan min ti a. Tichuan, khawi pawlah mah awm loin Salvation Officer kan nihna atangin Lalpan min la chhuakin hlawh nei lovin tun thleng hian Lalpan min hruai ta a ni. Le vawiinah hian Lalpan min tirna ang tak ti thei tura min hruai leh tak mai avang hian Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm zel rawh se. Hallelujah Amen. Hei ruah te a sur a, mahsengin a nasat lutuk lo chuanin kan inkhawm te kan ti chhunzawm zel thei turah ngai ila. Tichuan, vawinia hian Lalpan min tirh angin thu leh hlain Pathianin a Lalram chanchin tha chu min rawn puan chhuah tir dawn a ni. Thu Lalpan Puang rawh a tih te ka rawn puang zel anga tawi te te in tichuan chumi thu chu hla in kan rawn puang chhuak leh zel dawn a ni. Chu chu Lalpan vawiina min hruaina dan tur chu a ni tih kha ka han sawi a ni. Le vawiinah hian Kan hriat leh tur, Pathian hnamthlan Zofaten kan hriat leh tura pawimawh em em chu tun hun hi eng hun nge tih hi a ni a, chumi chhanna chu kan chhinchhiah tur atana Lalpan min duh chu a ni. Chumi chhanna chu tun hun hi Pathian leh Lucifer-a. An indona hnuhnung ber final round ah hun hi a tawlh lut ta a ni. Chuvang chuan Lali chuan hun hnuhnunga thil thleng tur a sawi te a lo thleng zel ta a ni. Sualna tih punin a awm ta a, khawvelah buaina leh harsatna a lo thleng zel a, Harmageddon indopui pathumna lo thleng tur hian khawvel hi a inbuatsaih ta mup mup bawk a ni tih hi hre turin Lalpan min duh a ni. Chu hre tura Lalpan min duhna chhan chu eng nge kan tih leh chuan nunna luitui fim tak Lal Isua Krista nunna thlarau ring maitu leh ina dawttu te tan lo chuan dam khawchhuahna a awm thei lo a ni tih hi kan hriat nan tun hun hi hrechiang turin Lalpan min duh a ni tih kha ka la han sawi leh bawk a ni. Tichuan vawiinah Lalpan puang tura min tih hmasa ber chu hei hi a ni. Thupuan buk 18 chang hnihah chuan aw rawl chak tak leh ring takin a au a, Babulon khaw ropui chu a tlawm ta, a tlawm ta, ramhuaite tawmkhawmna, thlarau bawlhhlawh tinreng te khar khipna hmun, sava bawlhhlawh leh huatthlala tinreng kul bing mai a lo ni ta, a ti a ni. Babulon chu enge kan tih chuan Babulon chu mihring dan siam chawp zuia rawngbawlna pawl zawng zawng te hi an ni. Pathian thu leh mihring duhzawng Khawvel thil leh nena chawhpawlhna ram Laodikei Kohhran, lum si lo, vawt si lo ram, Pathian hnawl Kohhran, Pathian hnawl ram a ni a, chu chu thlarau bawlhhlawh tawmkhawmna hmun a ni. Chungte chu Setana leh a pawlte awmna hmun a ni tih hi. Babulon ram chu hrechiang turin Lalpan min ti, min duh a nih chu a hnam thlan te. Keini chuti mek laiin keini Lalpa ko leh thlan Pathian pawl te erawh chu Babulon ram mihring dan siam chawp zawma mihring duh dan leh Pathian duh dan chawhpawlha Laodikei kohhran Ram atang chuan, Babulon ram atang chuan, Lalpan a ko leh a thlan a mi Israel mai ni lo, Israel thar dik tak Lal Isuan Kraws-a a hrin te chu Lalpan chu Babulon ram atang chuan min la chhuak ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang eng dinhmun nge i din le? Tun hun hi Pathian leh Setana an indona hnuhnung ber final round hun a ni ta. Setana pawl te chuan Setana kawng nasa takin an zawh a, chatuan thihna kawng, boralna kawng. Pathian pawl te chuan Lalpa thu chauh ngaichangin, Lalpa duh dan chauh, Lalpa dan chauh zawmin Babulon ram bai baiin Lalpa kawng kawng ka zim chu Lalpan min Min zawh tir ta mek a ni. Eng kawng nge i zawh? Pathian hnam thlan Zofate u, eng kawng nge in zawh? In hun hi hun hnuhnung ber, Lalpa indona van indona hun hnuhnung bera hun a tawlh lut ta ni e tih kha vawiinah Lalpan puang tura min tih pakhatna chu a ni. Awle, tunah hian unaupa F. Huliana kan zinga upa ber mai a ni a, khat la a awm a ni a. Ani hi lo chhuak sela, lo ding chhuak sela, tichuan hla Lalpan thlang tura a ti thlang turin i lo ko lawk teh ang. Chanvo ropui tak mai hla thlangtu chanvo min petu Lalpa kan Pathian chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Tuna unaunu Rengpuina a rawn sawi zawng zawng a kha Setana pawl tute nge an nih tih fiah takin a rawn sawi a, khami a mi ni lo kha chu Pathian pawl a mi te kan ni. Pathian ringtute Mizoramah hian pawl kan tam ta hle mai a. Tuna ka la rawn thlan tur hi kan sawi leh lawk ang e. Pathian pawl tih a ni. Mizo khawvelah chuan Mizoramah chauh ni lo Burma ramah te USA ah te pawh he hlai hi a lar hle tih kan hria a. A sak pawh nuam a tin a thu hian rilru a hneh a, kan nihna min hailan sak chiang em em bawk a. Khawiah nge ka awm tih hei hian min hriat tir a ni. Kan hriat duh pawt chuan kan sawi zau leng a min lo hrethiam ula. A hmasain he hla Pathian pawh tih phuahtu hi Pu Ze Lalhmangaih a ni a, khawngaihin lo ding teh se helaiah hian. Aw, hetah hian lo kal la khawngaihin hei hi unaunu Rengpui chhang chiah a ni a, an inṭawiawm thain an kalna pawh kawng khat a ni, a ropui tak meuh meuh a ni. Le, kan sawi zawm leh lawk anga hla thlangah chuan thlang sei pawl takin ni awm ang min ti mai thei mahse pawi lo tur a ngai ila. Mizoramah hian pawl kan tam em em mai a, amaherawhchu vawiina kan hla rawn thlan tur hian khawvelah hian pawl pahnih chauh a awm chu chu Pathian pawl leh Setana pawl an ni. Pawl buaipui reng rengin Mizoram mipuite Kristian inti vek si Kan rin Lal Isua pakhat, kan Bible hman pakhat ni bawk si a hi. Paul kan tam em em mai a, unaunu Rengpuiin tun lawka rawn sawi ang khan mahni ngaihdan leh duhdan leh hriatdan kalpui a, chu chu Pathian thu nena hmeh ber a kal te an tam em em mai a, chuvang chuan Paul inthenna a lo awm ta a ni. Tirhkoh Paula'n Kohhran khua ringtute i ti mai ang hnenah chuan, A, kei Paula pawl ka ni, kei Apolloa pawl ka ni, kei Kifa pawl ka ni, kei Krista pawl ka ni, in tih hi Lal Isua hi thenin a awm em ni? a ti a. An rin Lal Isua kha thenin a awm mi? Lal Isua hi thenin a awm lo. Amaherawhchu Mizorama pawl tam tak hian kan inngur a, kan inngeih lo va, keimahni pawl theuh bang kan ping chhah a, kan ping sang tual tual a, mahni pawl a mi lo chu Pathian Lalramah chhandam ni lo tura kan insawi ta hial a nih chu a rapthlak em em a ni. Lal Isua Krista chauh hi chhandamtu a ni tih hi kan theihnghilh ta niin a lang a, mahni pawlah chauh hian chhandamna awmin kan hre ta em ni? Chuvangin tluksan hun rakthlak tak chu tunah hian kan thleng mek a ni. Chuvangin he hla kan hmaka kan hmasak tur hmang hian in rilru tih tharin lo awm sela, in hriat hriatna pawh hriatna dikah Lalpan hruai cheu rawh se. Pathian pawl a satu ho kha helai hian lo chhuak ula khawngaihin. Hei ruah surin min ti buai deuh det a, chuvang chuanin kan han chawlh lai lawk a ni a, amaherawh chu Pathian biakin dik tak chu keimahni kan ni a, kut a sak biakin hi Pathian biakin dik tak a ni lo va, Pathian biakin dik tak chu keimahni hi kan ni a, Korin lehkhathawnah pawh kan hmu a, Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm tih in hre lo em ni? a ti a. Chuvang chuan Pathian biakin dik tak chu keimahni kan ni tih kha hre rengin ruahsur hnuaiah pawh, nisa hnuaiah pawh, Eng hunah pawh Lalpan program hmang tura min tih chu Lalpa program chu hmang thei zel tura Lalpan a ko leh a thlan te kha kan ni a, engmahin min ti buai lo a ni tih kha hre nawn leh ila. Tichuan hei ti hian program chu kan han chhunzawm tan chho nghal a ni tih kha hriain han inrem zung zung ila, umm a tha e. Le program kan han chhunzawm anga tuna Pathianin min hrilh ang khan Lalpa ko leh thlan te chu Pathian pawl dik tak kan ni a, chuvang chuanin Pathian pawl tih kha unaupa Holianan a rawn thlang a, tichuan a satute lo kal sela unaupa F Holianan hla a rawn thlan kha Pathian pawl tih a ni a, chu chu a satute lo chhuak ula. Pawl engzah nge awm? Pawl pahnih chauh a awm. Eng pawl te nge? Pathian pawl leh Setana pawl te an ni. Eng pawlah nge in awm? Pathian pawl a zi ding chhuak te ngat kan ni. Pathian a ta pawl chhuak zawng zawng tumah pa hnen an thleng lo vang. Keini zawng Lalpa pawlah kan ding reng e. Khawvelin min hnawl thin mahse, Lalpa chuan min hnawl ve lo. Khawvelah hian pawl tih lo chu pawl dang reng reng an awm ngai lo. Chu chu Pathian pawl leh Setana pawl an ni. Keini zawng Pathian pawl a mi. A zi ding chhuak te kan ni. Kristan Kraws-a a zawm muang. Lal thisen kai te tan lo chuan Pathian pawl dik taka a luh thei ngai lo. Keini zawng chatuan haw chang ram Pathian pawl te kan ni e. Mihring duh dan a kal thin te, Satan leh a pawl te an ni. Keini zawng mihring duh dan ram hriat zelin kan lal hniak hnung chu zui zelin Lalpa tan kan ding chhuak e. Leilung dana tu hriat tham lo, mi diriam leh endawm te pawh Lalpan a kut ke atana hman tura min thlang mai hi kan van nei hle. Lalpa chu ropui rawh se. Vawiina Lalpan puang tura min tih pahnihna chu hei hi a ni, Ka engkim i ni e tih hi a ni. Babulon khaw ropui tak mai tun hun Pathian leh Lucifer-a an indona hnuhnung ber final round hunah hian Lalpa Pathian mit hmuhah chuan Babulon ram chu a tlawm ta a ni. Ramhuai te tawmkhawmna leh thlarau bawlhhlawh tinreng te kharkhipna hmun a lo ni ta tiin kan Pathian lehkhathu chuan min hrilh a ni. Chuvang chuan Babulon ram atang chuan Lalpa ko leh thlan te chu Lalpan tun hunah hian min la chhuak ta a, chuvang chuan lei leh vana lal ber Lalpa Israel te Pathian, kan Pathian chungnung ber, Lalte Lal, Hotute Hotu, Pathian te Pathian chu Lalpa ko leh hlan Babulon ram atanga Lalpan a lak chhuah te tan chuan kan engkim a ni. Kan nu a ni a, kan pa a ni a, kan unau a ni a, kan pasal a ni bawk a, kan thian a ni bawk a, Engkima kan engkim a ni. A thuthlung famkim tluantling zarh mai min hrilhtu pawh amah a ni a, chatuana nunna min petu pawh chu amah a ni bawk a. Chutichuan taksa a kan mamawh zawng zawng te thlarau nuna kan mamawh zawng zawng te thlarau mit varna min petu te chu Lalpa kan Pathian lei leh vana lal ber chu a ni. Chuvang chuan Babulon ram Pathian mit hmuha tlawm ta atanga Lalpan a lak chhuah te tan chuan Lalpa Pathian hi nun thuah a tak takin Kan engkim a kan engkim chu a ni fai vek a ni. Hallelujah! Lalpa kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm zual zel rawh se. Hallelujah! Amen! Lalpa damna, Pathian Lalram siamtu, dintu, Lalpa Israel te Pathian, kan Pathian chu fakin lo awm leh rawh se. Ka engkim i nei e tih Lalpan hla min pek sa turin unaupa Awma leh unaunu Malsawmsangi Sawmtei lo ding chhuak leh nghal sela, ka engkim i nei e tih hla I lo ngaithla leh ang u. He hla hmang hian Lalpa i han fakin i han chawimawi leh ang u. Aw ka Pa, ka Lal leh ka Pathian, ka nunna leh ka chakna, ka finna leh engkim ka tih theihna i ni e. Nangin engkim min hmachhawn sak thin a, i Lalram thutak min hriattir a, i thuthlung famkim tluantling min hrilhin, i tan chauh min ruatin, min kovin min thlang a, thihna Jordan lui min daikaipuiin i kawngah chuan min hruai thin. Aw Lalpa, ka lawm e, ka engkim i ni e. Aw ka pa, ka engkim i ni e, ka engkim i ni e, ka nunna leh ka chakna i ni. tak min hriattir thin a. I thuthlung famkim tluantling min hrilhin i kawngah chuan min hruai a. Hun ral ṭi leh lo awm hmunah pawh nangin min chelh reng ṭhin, ka engkim i ni e. Aw ka pa, ka engkim i ni e. Ka engkim i ni e. Ka nunna leh ka chakna i ni. Ka finna leh engkim ka tih theihna i ni e. Aw, i tan zo min ruatin min thlang a, engkim min hma chhan sak zel thin a. Ka himna kulpui i ni e Lalpa, ka engkim i ni e, ka engkim i ni e. Lalpa ka tan hian i va han hmu em? I hmangaihna ropui chuan min chelh a, min chawi sangin min hruai zel. Thihna Jordan lui min dai kai pui, nangin min hliah khu a, ka engkim i ni e. Aw ka pa, ka engkim i ni e. Ka engkim i ni e. Ka nunna leh ka chakna i ni. Ka finna leh engkim ka tih theihna i ni e. Aw, i tan zo min ruatin min thlang a, engkim min hma chhan sak zel thin a. Ka himna kulpui i ni e Lalpa, ka engkim i ni e, ka engkim i ni e. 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 Amen Hallelujah A va ropui tak em ka engkim i ni e tia Lalpa thlarau atanga Lalpa chu kan engkim a nih zia Lalpan a mi dik tak a ko leh a thlan te chu min hrilh a ni. Chu ringawt pawh chu dam vawng vawngna tham a ni. He hla hi Lalpan min pekna chhan chu Ka kal kha a pahnihin a sawng te an tia. Doctor Trump-ah chuanin a tha thei tawh lo an ti a, Vellore kan thleng a, Vellore hmuna min pek a ni a, nikum hmasa khan a nih chu. Lalpa Pathian chuan ka engkim a nih zia chu Vellore hmunah khan min rawn hrilh ta a nih chu. Mihring lam atang chuan tih theih a awm tawh lo, rawn tha leh thei a ni tawh lo tih kha a ni tawp mai a ni. Mahse Lalpa chuan chu hmunah ngei chuan ka engkim a nih zia tuna hla a min rawn pek ang khan min rawn hrilhfiah leh zual ta a, chiang leh zualin chuti chuan mak deuh mai hianin ka kal chu Lalpan a ti dam daih mai ni chu Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Doctor ten min han check leh a mak an ti tawp a ni. Lalpa Pathian hnenah chuan damna vawi khat mah ka dil lo. Lalpa, i dama i lungawina turin ka thlarau, ka rilru, ka taksa hi nangin hruai ang che. I ta ka ni si a tih hi Lalpan min tawngtai tirna a ni tawp mai. Mahse, dam dil lo mah ila, Lalpan ka dam kha tul a ti a, Chuvang chuan ka kal chu a rawn siam tha leh ta mai a ni. Hallelujah! Lalpa chu kan engkim a, kan engkim a ni. Kan nunna a ni. Vawiin thlenga min hruaitu hi a ni chiang lutuk a ni. Hrisel tha tak i nih chuan i chakna avanga vawiin hi thleng angin I inngai fo thin ang, mahse i chakna avanga thleng i ni lo. Lalpa chu kan nunna a ni a, Lalpa Pathian engkim ti thei chu kan engkim a kan engkim a ni tih hi vawinia hian Zohnahthlak Pathian hnam thlan te hian hre rawh u, Lalpan min ti a ni he hun hnuhnungah hian. Sum leh pai te, kan pasal te, kan nupui te, kan fa te, kan tu te, kan thian tha te, kan in leh lo te hi kan engkim an ni lo, Lalpa Pathian chauh hi kan engkim a ni, Hallelujah! Chumi hrefiah thiam turin harsatna i tawh kher ngai lo khan hrefiah thiam rawh Lalpan a ti che a ni. Awle, vawiinah Lalpan puang tura min tih pathumna chu hei hi a ni. Thupuan buk 22 chang nga ah chuan zan a awm leh tawh lovanga khawnvar eng leh ni eng an ngai tawh lovang. Lalpa Pathian chuan anni chu eng a pe dawn si a. Tichuan, chatuanin ro an rel tawh ang, a ti a ni. He Bible chang hian chatuan Lalram, Kingdom of God, a rawn sawi a ni. Amaherawh chu tun hun, Pathian leh Lucifer an indona hnuhnung ber final round hun zan thim hnuaiah hian Babulon ram ata Kan mihring, kan mihrinna ram ata Lalpan a ko chhuah a, a thlan chhuah a, a serhran a hruai te tan chuan Krista taksa Israel thar, mihring thar niin Lalpan min kai tho ta a. Thawhlehna hmasa kum sang Lalram min thlen tirin, Tho leh Krista taksa a Lalpa ko leh chhan te chu min din chhuah tirin, Krista hoa rorelna kum sang Lalram, Kingdom of God, chu nun thu in Krista hoin tunah hian Lalpan ro min rel tirin, tuna Pathian lehkha thu kan han chhiar tak chatuan Lalram, Kingdom of Heaven, thleng khan chumi awmzia chu Lalpa ko leh thlan, Babulon ram leh khawvel ata Lalpan a lak chhuah, he keimahni mimal mihrinna ram ata a lak chhuah, a ko chhuah tawh Lalpa ko leh thlan Israel thar Krista tho leh taksa ding te chu Lalpan Krista hoa rorelna kum sang Lalram chu nun thu in min chan tir, min chen tir ta a. Chatuan Lalram Kingdom of Heaven pawh chu nun thu in tunah leh chatuan in chu ramah chuan Lalpan min luh tir ta a ni. Chuvang chuan he hun thim harsatna leh buaina chi hrang hrangin a Khawvel a rawn tuamna hunah hian thim hnuaiah pawh kan tan zan a awm ve tawh lo a ni. Hallelujah! Beisei tur engmah a awm lo pawhin beiseina nung Lalpan min pe. Kan khawn var chu Beram no a ni. Hallelujah! A thim poh leh torch light eng pawh hi thim a chhah poh leh torch light eng pawh hi a eng dan hi a en dan hi a fiah a kalh zawk thin. Chutiang ang chiah chuan Krista tho leh taksa a ding kum sang Lalram nun thu a Krista hova lo lut tawh te tan chuan He thim hnuaiah hian Krista eng kan eng chu a eng zual deuh deuh, a eng fiah zawk zel ta a ni. Hallelujah! I kawng kha thim i ti em? Engmah hmu thei lovin i awm em? Lalpa ko leh thlan te erawh chu thim hnuaiah pawh kan tan zan a awm lo. Kan khawnvar chu Beram no a ni a, a thim zual poh leh kan nun Krista eng kha, kan nuna Krista eng kha a lo eng zual deuh deuh ta a ni tih hi vawiinah Lalpan puang tura min tih pathumna chu a ni. Zan a awm lo tih hla Lalpan min pek bawk kha Angel Lalremruati sa turin helaiah lo ding chhuak sela. Thim in leilung a tuam e, buaina chhungpui chu a lo zi. Beidawng mang angin mi tam ta, chauhin an tlu ta e. Thim hnuaiah pawh zan awm tawh lo. Nunna lei Krista in tute tan chuan beidawnna tur hmunah ngei pawh beiseina nung Lalpan min pe. Beram no chu kan khawn var an ni. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Tu hriatpui lo nunna hlu. Kan nei van nun ru pui ber chu. Englai pawh min chelh reng tu. Beram no kan nei e. Thim hnuaiah pawh zan awm tawh lo. Nunna lei Krista in tute tan chuan beidawnna tur hmunah ngei pawh beiseina nung Lalpan min pe. Beram no chu kan khawn var an ni. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Van malsawmna tinreng te pekin kan awm Lalpa thlan te. Lawm lohna tur hmun ah ngei pawh lawm thu kan sawi leh thin. Hriatthiamna leh chhelna te lungawi theihna Lalpan min pe. Kan ni hlawh e, sum a lei thei an ni lo ve, an ni lo ve, van ro hnu an ni e. Thim hnuaia pawh Thim hnuaia zan awm tawh lo. Nunna lui Krista in tute tan chuan Beidawnna tur hmunah ngei pawh Beiseina nung Lalpan min pe. Aw nang leh kei. Beram no chu kan khawn var an ni. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Nunna lui Krista in tute tan chuan Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Beram no chu kan khawn var an ni. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo. Hallelujah a va ropui em. Beram no chu kan khawn var a ni. Thim hnuaiah pawh zan a awm lo han tih chu a ropui ti rawh u. Hriatthiamna Lalpan a pek te tan chuan. Mahse hriatthiamna Lalpan a pek lo tan chuan thim hnuaiah pawh zan awm lo han tih chu A dik lo a nih hi hla hi tih mai tur a ni. Thim chu eng nge kan tih chuan chhungkaw tin leh mimal tinina harsatna, buaina te, manganna te, kan tawh te, tlakchhamna, retheina te, heng zawng zawng hi thim chu a ni a. Mahse chutiang harsatna namen lo kan chungah a lo thlen lai pawh chuan, Nunna lui, Lal Isua Krista nunna thlarau intute tan chuan thim hnuaiah pawh chuan, harsatna hmunah pawh chuan kan tan a thim ve lo. Kan khawnvar chu Beram no a nih avangin kan khawnvar Lal Isua Krista Beram no chuan kan nun chhungah min awmchil tawh a, a eng chuan min en chhuak tawh avangin Thihna hlim kawr ruam te, harsatna kawng peng hrang hrang kan tawh lai pawhin kan tan lungngaih lungngaia indawm kun mai na a awm ve tawh lo tihna a nih chu. Hallelujah! Thimhnuaiah pawh zan a awm lo, a va ropui em! Hriathiam na Lalpan a pek te tan chuan la ropui tak mai a ni. Beidawnna tur hmunah ngei pawh beiseina nung Lalpan a ko leh a thlan te chu min pe thin a ni. Chuvang chuan kalsualna a awm lo va, pen bona a awm lo va, Lalpa thlarau min hruaina zelah chuan Lalpan a ko leh a thlan te chu min hruai ta a ni tih hi a ni. A ropui takzet a ni. Aw le, vawiina Lalpan puang tura min tih palina chu hei hi a ni, Chanchin tha Mathaia ziak bung 22 chang 14 ah Lalisuan sawm te chu tam tak an ni a, mahse thlan te chu tlem te an ni a lo tih angin tun hun harsatna leh buaina in khawvel a rawn tuam mup Mup tawhna hunah hian Lalpa ko leh thlan te ni hlawh bikna a lo lang tel tel ta a ni. Ko leh thlan te chu Lalpan a ko leh a thlan, khawvel ata a ko chhuah, mahni mihring duhdan ram atang pawha a ko chhuah, a thlan chhuah tawh te reng reng chu nunna lui tui fim tak Pathian leh Beram no Lalthutthleng atanga lo luang chhuak Krista nunna thlarau Tuinung lui Lal Isua Krista nunna thlarau intu leh dawttu ah Lalpan min siam tak avangin a chhun a zan a Lalpa faktu te ah Lalpan min siam ta a ni. Hallelujah! A va ropui em! A va ropui em! A ropui tak zet zet a ni. A chhun a zana Lalpa fak theitu ah Lalpan a ko leh a thlan te chu min hruai ta a ni. A va han mak em ti rawh u. Kan buaina ber hi chu keimahni mimal hi a nia. Kan mimal nun, kan mihrinna duhzawng leh Pathian duhzawng hi a inkalh tlat a. Chuvang chuan keimahni mihring mimal khawvel atanga kan khawvelna, kan mihrinna atanga lak chhuah Kohhran, Lalpan a kohhran kan nih loh chuan buaina hi a tam em em a, manganna tur pawh hi a tam a ni. Mahse, Lalpa ko leh thlan te tun hun nu nung ber, Lalpa indona final round hunah hian Lalpa ko leh thlan Israel thar dik tak, Lal Isua'n Kraws-a a hrin dik tak te tan chuan nunna lui tui fim tak Lal Isua Krista nunna thlarau chu Lalpan min intir a, ring mai tua Krista nunna thlarau ring mai tua Lalpan min siam ta a, chuvang chuan a chhun a zana Lalpa fak thei tua Lalpan min dinchhuah tir ta a ni. Hallelujah! A chhun a zan tih chu kan hria em? Zan hun thim harsatna kawng hrang hrang te hi a ni a. Chhun chu harsatna engmah kan nei lo hun kha a ni. Chuti a nih chuan harsatna na men loin min tuam lai pawhin emaw, harsatna engmah kan tawh lo lai pawhin inang patin Lalpa fak theitu ah Lalpan min siam ta ni tihna a nih chu. A chhun a zana Lalpa faktute Lalpan tun hunah hian a zawng ta. Kawng harsa leh kawng bumbo kan zawh a Lalpa fak thei lo. Lalpa chunga vui leh mai thin te chu Lalpan tun hunah hian a nghak tawh lo, a kalsan dawr dawr ta mai a ni. Chuvangin Zanah pawh zan chu harsatna kan tih kha. Harsatna leh hrehawmna, tih duhdahna, tlakchhamna, retheihna, natna khirkhan tak tak leh taksa thihna kan tih mai thin Pathianin muhil a ti a. Kan chungah a lo thlen lai pawha Lalpa min hruaina leh min awmpuina avanga Lalpa fak zel theitu hi Lalpan a hnam thlan Zofate zingah hian a zawng ta a ni. Tichuan, Lalpa ko leh thlan te erawh chu Tuinung lui Lal Isua Krista nunna thlarau Lalpan min chen tir a min tlan tir avangin a chhuna zana Lalpa faktu ah Lalpan min siam ta a ni tih hi vawiinah Lalpan puang tura min tih palina chu a ni. Tuinung lui Krista. Tih hi unaunu Sangsangi, nula Sangsangi Lalpan a pek a ni a, amah kha lo ding vat se, a hla dawngtu hi thalai a la ni a, Sangsangi a thiante pawh lo ding nghal rawh u, Sangsangi Lalpan a pek a ni a, tichuan a satu zingah a rawn tel nghal dawn a ni, i lo ngaithla ang u. Hallelujah a va han ropui em! Tui nung lui Krista nunna thlarau ring mai tu a min siamtu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chu fakin awm rawh se.